Serchhip Cable Network thlirtute chibai vek ule chanchin thar a chhiartu Ar Lalthansiami. Mizoram Table Tennis Season Opening Tournament Mission Veng Aizawla neih zawh takah Serchhip District Table Tennis Association ten medal pakua an la. MTTA Season Opening TT Championship 2022 July ni 28 atanga ni 30 sanghnih 22 MTT Hall Mission Veng Kawlthei huan a neih zawh takah Serchhip District TT Association aiawh a kal ten Gold Medal pahnih, Silver Medal pahnih leh Bronze Medal panga an la a ni. Medal la tute hi Sub Junior and Junior Girls Single ah Sila Remsiamin Gold Medal la in Junior and Junior Girls Single ah Lalhruai tluangin Bronze Medal a la a, Sub Junior Boys Single-ah Kevin F. Lalhmangaihzuala'n Silver Medal la in, Junior Boys Single-ah R. Lalruatmawia'n Silver Medal la a, Junior and Youth Boys Single-ah K. Lalnunhlua'n Bronze Medal a la bawk a, Lalsiamkimi, V. Lalhriatzuali leh C. Lalremsiami ten Women's Team Bronze Medal an la bawk. Nimin thleng khan Serchhip District-ah Covid 19 vanga enkawl lai mi 75 an awm. Nimin khan Serchhip District-ah Covid 19 hri kai mi pali hmuh chhuah niin an vai hian East Lungdar khua vek an ni a. Nimin khan hri kai mi 11 hmuh chhuah belh leh niin an zinga mi paruk te chu Thenzawl khua niin midang panga te hi North Vanlaiphai khua an ni thung. Inrinni khan Serchhip District-ah Covid 19 hri kai mi pasarih enkawl dam an ni leh bawk a. Heng te hi East Lungdar khua mi pathum bakah Serchhip PNE veng, Serchhip IOC veng, Lungpho leh Thenzawl khua mi pakhat theuh niin niminah hri kai enkawl dam an awm belh lo thung a ni. Heti hian nimin tlai thleng khan Serchhip District-ah Covid 19 hri kai hmuh chhuah tawh chu 10 sangli 310 niin an zinga 10 sangli 200 te chu enkawl dam an ni tawh a, hri kai hmuh chhuah atanga chhutin za zela 99 point pahnih pathum te chu enkawl dam an ni tawh a, hri kai enkawl lai mi 75 la awmin hri kai te zinga mi 35 an boral tawh bawk a ni. Kumin chhungin Serchhip District-ah African Swine Fever vangin vawk 224 thi tawhin vawk 314 suat an ni leh tawh. Serchhip-a AHN Vety Department chhinchhiahna atanga a lan danin kumin chhung hian Serchhip District-a khaw pariat te chu ASF hri lenna hmunah puan an ni tawh a. Heng zinga khaw pasarihah hian ASF avanga vawk thi awm tawhin East Lungdarah 87 thiin 27 suat an ni tawh a. North Mualchengah vawk 52 thiin 30 suat an ni tawh a. Sailulakah 33 thiin 28 suat an ni a. North Vanlaiphaiah 31 thiin 24 suat an lo ni tawh bawk a ni. Heng bakah hian Lungchhuanah vawk 11 thiin panga suat an ni tawh a, Bawktlangah vawk paruk a thih bakah 25 suat niin Khawlailungah vawk pali thiin a awm tawh bakah 109 suat a ni tawh a ni. ASF hri lenna hmuna puan New Serchhipah vawk thi a la awm lo thung a, vawk dam lo an suat chu sample enfiah a nih hnuah ASF hri a kai avangin ASF hri lenna ah hian heng vawk vulhna leh a vel chu puan a lo ni ta tho a ni. Hetih lai hian HNVT Department in an chhinchhiah danin inrinni thleng khan African Swine Fever vangin Mizoramah vawk 9360 a thi tawh a, ASF hian Mizoram District sawma khua leh veng 29 tibuai a, ASF vei nia rinhlelh vawk 838 suat a ni tawh bawk a ni. UDNPA Department in kum 2017 atanga a lo buatsaih tawh Mizoram khawpui fai intihsiakna chu buatsaih a ni leh dawn a, vawiin khan a khuh hawnna neih a ni. He intihsiakna hawnna hun hi online a neih niin UDNPA Director leh Swachh Bharat Mission Urban State Mission Director ni bawk Pu H Lianzela'n a kaihruai a. Pu Lalmalsawma Pachuau, Secretary UDNPA chu khualian niin kum tina neih thin India ram khawpui fai endikna Swachh Survekshan 2023 Toolkit Mizo Version leh Mizo khawpui fai intihsiakna 2022 endikna tur MCC 22 Assessment Framework te a tlang zarh a ni. Pu Lalmalsawma chuan faina kawngah Mizoramin hmasawnna tam tak a neih tawh laiin hmabak tih tur tam tak kan la nei a ti a. UDNPA in ram chhung khawpui zawng zawng te tana faina kawnga inelna a buatsaih thin chu faina kawnga hmasawnna tura thil pawimawh leh tangkai a nih thu a sawi. Kan ram chhunga hmun nuam leh len. Thawvenna hmun kan neih te kan enkawl fai lo va, bawlhhlawh leh hnawmhnawk hmuh tur a tam hle. Hemi kawngah hian hmasawn kan ngai Khualian chuan a ti a. Single use plastic hman khap a ni chunga zawm a hlawh lo hle te chu ngaih pawimawh a tul hle a ni ti bawk. Leivung paihna hmun chungchangah pawh ngaihtuahna sen nasat a ngai tiin khawpui hrang hranga UDNPA thawktu ten ṭan la lehzual turin a chah a. Pu Lalmalsawma chuan faina hi a Pathian thu a, Mihring hriselna atan a pawimawh a, tourism thleng pawha thil tangkai a ni tiin faina kawngah ṭan la lehzual turin kalkhawm te a sawm a ni. UDNPA Director Pu H Lianzela chuan faina lama hma latu zawng zawng te faina kawnga mel lung thar phun tura sawmin tourist hip thei tur khawpa khawpui fai nei thei tura ṭan la theuh turin a chah a. Vantlang zun in tih fai kawngah ṭan lak nasat a ngai a, kan enkawl zawh loh te chu ṭhiah ngam mai tur leh A thar tur pawh DUDO leh DPO leh Nodal Officer te phalna lo chuan sak tir tawh loh mai ni se tiin ODF tun thlenga kan la kai thei lo hi tan lak a tul hle a ti. Sorkar laipuiin inkaihhruaina a siama ODF kai thei lo te chuan SBM fund an dawn zui theih tawh dawn lo tih Pu H Lianzela chuan a sawi bawk. India rama state fai, mawi, thianghlim leh hrisel ber ni tura chang tura fuiin UDNPA Director chuan faina daih rei leh tlo nei tur chuan mi zawng zawngin mawh kan phur vek tih hre nawn leh turin mipuite a chah a ni. Mizoram khawpui fai intihsiakna 2022 hi August ni khat atanga December ni 31 2022 chhung a neih tur a ni a, kum danga la tih ngai lo online assessment telh thar a ni a. August atanga October chhungin online assessment neih tur niin November leh December thla chhungin endiktuten a hmun hma a taka tlawhin on-field assessment neih a ni ang. Kum in intihsiaknaah hian Mizoram khawpui Notified Town 28 te Category thumah then hran an ni a. Category one ah hian Aizawl khawpui chhunga AMC ward hrang hrang te an intihsiak ang a. Category two ah hian District Headquarters sawm te an tel ang a. Category three ah khawpui dang zawng Vairengte, Tlabung, North Kawnpui, Thenzawl, North Vanlaiphai, Darlawn, Zawl, Nuam, Biate, Khawhai, Sairang, Lengpui, Bairabi, West Phaileng, Kawrthah, Ngopa, Phullen leh Farkawn te an tel a ni. Category tinah hian lawmman pakhatna atanga pathumna siam a ni a. Hei bakah hian category tin atangin Best LC leh VC thlan chhuah a ni ang a, Fastest Mover Award pawh a awm bawk ang. Ministry of Housing and Urban Affairs in kum tinah rampum huap khawpui fai endikna a kalpui thin. Swachh Survekshan atana Mizoram khawpui te inbuatsaihna tur a duan. Mizoram khawpui fai intihsiakna result hi nakum January 2023 ah puan a ni ang. Ni thum awh North East India Festival Bangkok, Thailand a neih mek chu Tourism Minister Pu Robert Romawia Royte leh official thenkhat ten an chhim. He festival hi Indian Embassy, Thailand, Ministry of External Affairs leh Travel, MMS, ten vawi hnih an buatsaihna niin India hmarchhak state te leh Thailand in tourism leh sumdawnna chi hrang hrang a bik takin trade investment lamah te inkungkaihna tha an neih theih nan huaihawt a ni. Tourism Minister Pu Robert Romawia Royte chuan a zan khatna khualzahawm niin Mizoram-a investment opportunities a that thu te a sawi a, Thailand tour operators te chu Mizoram-ah khualzin a tam thei ang ber rawn tlawh thin turin a sawm bawk. Khuallian leh khualzawmte zingah mi pawimawh tak tak HE Jurin Laksawasit, Deputy Prime Minister of Thailand, Doctor Raj Kumar Rajan Singh, Union Minister of State for External Affairs and Education, Conrad Sangma, Chief Minister Meghalaya, Neipui Rio, Chief Minister Nagaland, Chowna Mein, Deputy Chief Minister of Arunachal Pradesh leh State hrang hrang Minister te bakah Royal Thai Government atangin mi pawimawh tak tak an tel a. Thailand-a tourism organization lian ber pahnih, Tourism Association of Thailand leh Tourism Council of Thailand te pawh he festival-ah hian telin Mizoram sawmna chu tihhlawhtlin ngei an tum thu an sawi bawk. He ni thumawh programme hi a hmasa ber zanah Centara Grand Hotel-a neih niin B2B Meet-ah Thailand atangin tour operator 150 ten an chhim a, a ni hnihna leh ni thumna hi Centara Grand Hotel-ah leh Central World kawtah neih a ni a. Tlai lamah cultural programme te, fashion show te leh live band ten hun an hmang thin a. Mizoram atang pawhin cultural troupe mi sawmparukin Mizoram lam chi hrang hrang an entir bakah Mizo designer Mami Khawlhringin a kutchhuak a pho lang bawk. Pu Robert Romawia Rawihte te leh Mizoram atanga chhimtute hi July ni 28 2022 khan Bangkok panin an chhuak a, August ni hnih 2022 ah Aizawl an rawn let leh dawn a ni. Vawiin khan DC Conference Hall Mamit-ah World Day Against Human Trafficking hman a ni. Vawiin khan DC Conference Hall Mamit-ah National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commission for Protection of Child Rights leh District Administration Mamit buatsaihin World Day Against Human Trafficking buatsaih a ni a. Hemi pual hian naupang sumdawnna atana hman thin beih letna Combating Child Trafficking campaign neih nghal a ni. Pu Lalnunhlua Mamit Bawrhsap chuan kalkhawmte lawmna thu sawiin Pu Zoramthara Additional SP Mamit pawhin thu a sawi bawk. He hunah hian Anshu Sharma, NCPCR hnen atangin thusawi ngaihthlak a nih bakah Resource Person Aneya Karsanghi, External Resource Person hnen atangin naupang dikna chanvo hrang hrang bakah Naupang ruk bo an nih loh nana hmalak dan tur leh inven dan tur zir hona neih a ni a. Naupang ruk bo an ni tih hriat veleh FIR theh luh vat a, darkar khat chhunga zawn hna thawh chu thil pawimawh ber a nih thu a sawi a, sawi hona hun tha tak hman zui nghal a ni bawk. Mamita World Day Against Human Trafficking hmannaah hian Principal Magistrate and Member JJB Mamit, DCPO, DCPU, Mamit, Special Juvenile Police Unit, Mamit, Chairperson and Member, CWC Mamit District, Child Welfare Police Officer, Mamit, Khawtlang hruaitu leh tlawmngai pawl aiawh, Mamit khawpui chhung home hrang hranga Superintendent te bakah thuthar thehdarhtute an tel a ni. Vawiin khan MZP General Headquarters chuan Cooperation Department pension rawih nawn leh duh lohna lantirin Vanapa Hall kawtah order an hal. Mizo zirlai pawl MZP General Headquarters in Cooperation Department hnuaia pension rawih nawn tha a tih loh zia lantir nan vawiin chhun dar 12 khan Vanapa Hall kawtah pension rawih nawnna order hal a ni a. He hun hi Pu Andrew F. Lalramnghaka Vice President chuan a kaihruai a. Mzp General Secretary Pu Jacob Lalmuanpuia'n pension rawih nawn duh loh chungchanga mzp hmalak dan report a pe. Mzp President Pu Lalnunmawia Pautu chuan thu sawiin, Mi bik leh thiam bikna pawh nei lo, mimal induhsakna uchuak tak avanga sorkarin thawktu pension a ruai nawn hi thalaite kawng daltu a nih avang leh sorkar sum tam tak luan ralna a nih avangin mzp chuan kan ngaithiam thei lova, Ruai nawn lo tura vawi tam kan ngen hnuah pawh pension rawih nawn kal tlangpui a nih hi kan dem tak zet a, a tawp thlengin kan do zel dawn a ni a ti. Mzp chuan sorkar hnathawk ruai nawn lo tura thuneitute kan ngen reng laia mzp ngenna ngai pawimawh duh loha sorkarin mi bik ni lo sum tam tak senga a ruai nawn lui hi thalai lehkha thiam hnazawng mek te zah lohna leh hmuhsitnaah kan ngai a, Pension rawih nawnna chu sut turin kan ngen nawn leh a ni. Mizoram sorkarin Cooperation Department hnuaia pension a rawih nawn Pu Lalrinsanga May thla a Additional Register of Cooperative Societies pension tawh a ni a. Pu Lalrinsanga Additional RCS retired hmun ruak luah tur hian sorkarin a aiawh tur Pi Maria G Ralte pawh a dah leh tawh a. Additional RCS thar Pi Maria G Ralte hi July thla khan a pension ve leh tawh a ni. Hetianga sorkarin Additional RCS pension tawh Pu Lalrinsanga rawih nawn leh a tumna kawngah hian mimal induhsakna uchuak tak leh puanhnuai thil tam tak a awm niin mzp chuan a hria a. Naktuk, August ni hnih 2022 hian Mizoram sorkarin pension tawh a rawih nawn Pu Lalrinsanga Additional RCS retired chu a office kai tur a dang dawn a, mzp ngenna a hlawhtlin loh chuan Hma kan la zel dawn a, Mizoram sorkarin mi bik nihna awm lo, mimal induhsakna avanga pension a rawih nawnna order copy chu ni 25 May 2022 a siam tawh chu mzp President Pu Lalnunmawia Pautu chuan a hal a ni. Vanbawng Sub-Centre sak chungchangah man tang teltu an awm a rinawm thu zpm thalai chuan an thuchhuah an sawi. Zpm thalai chuan an thuchhuah siamah Chalfilh Constituency huam chhunga Vanbawng khaw Sub-Centre sak that hna kal mekah he Sub-Centre sak. that hna hi estimate cheng tam tak lai ni chungin a ruhrel leh a ban hlui hman a nih bakah rod hlui rinawm tawh lo leh chak tha tawk tawh lo te pawh hman chhunzawm a ni a. Hetianga mnf sorkar hnuaia duhdah taka hnathawh hi mipuite tham lohna lian takah an ngai a, a rang thei ang bera action la turin Health Minister Doctor R Lalthangliana an phut a. Vanbawng Sub Centre sak thatna kal mekah hian man tang teltu an awm ngei ZMP thalai chuan an ring tlat a ni an ti bawk. He Sub Centre hnathawh dan chungchangah hian Vanbawng khaw mipuite rilru a nat hle laia bialtu mla Pu Lalrinliana sai loin a ngawihsan tlat thei hi ZPM thalai chuan mak kan ti a. Vanbawng Sub Centre sakah hian bialtu mla hian man tang a lo tel ve em tih hi kan zawhna a ni an ti a. He Sub Centre sak dan chhe tak chungchang hian Pu Lalrinliana Sailo hi a bial hlui Khawzawl tu Ngaizawl kawng siam chungchanga cheng nuaih za lai mai a lo fang hmano ei tawh ni a sawi. Kum in kum tira boruak lian tak awm te pawh kha Zoram mipuite min hriat chhuah tir leh a ni tiin mipui ten an chan tur dik tak an chan a, mipui sum hmanga hnathawh te dik taka a kal theihna turin zpm chuan sorkar hmalakna hnuaia hnathawh te ngun takin a vil tlat dawn a ni an ti bawk. Khati zawng kha chanchin thar kan tihchhuah theih te a ni.